kan video milo thir sak tu zong zong te kan lalpa Isu Krista mingin chibai kan buk chewa kan video kal tang hian pathian puina le a chen chil na te athara chang turin du sakna kan hlan zui buk chewa ni Beramte chuan an pu te o an hresang thina thom ridang tam takara po an pu te o chuan hresang bik chak thina an pu ten an ko na lama an kalmai thina ni he video a hian Beramte le Beram pu ten in lai chin na thuk takan nei te kan thlir ho dona chung Beramte le Beram pu te in lai chin na chu enge ring tu te ta na tangkai na ti te ring tu te ta na apoi mo na te kan zirin kan ngai thla ho tor ngai ta ila engpo ni sila kan video mi lo thir sak tu ten kan channel hello subscribe ve ula te chuan video dot le video mu nom jok le ngai nom jok tenen in mu le theu kan tum do nia video kan mong hian Beram rol tam tham tak mai te chuan phul hmuna ei tur an zonga chuti lai chuan mi tu te nemo chung Beram te chu an hne na kokal an tuma ko dan chi sang sangin an han ko vela Louder! Tika, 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 tika! Tika, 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 tika! Tika, tika! Tika, tika, tika! chutia ko dan chi sang sanga mi chi sang sang tena an ko hnuwa po chuan Beram te chu an ngai nan renga ko an ni ti po anin shelem lawa an tlat ngain phul hmuna an tla a cho an emol mol mai ni a chutia mi zong zong an beidon hnu chuan Beram te en kol tu Beram pudik tak chuan Beram te chu an han ko vele ta thunga enge danglam na lo thleng ta le video kan mong hian Beram pu dik tak a en kol tu ina a Beram te an ko ve chia chuan Beram te nan pu o chuan hria a Beram te nom hle hle thei to lova an huna tanga dak chuakin an be ta chu maya chu mai po chuni lovin a hnu dewa phei chuan an ma ni ron ko tu an pu na lama chuan an ron tlan khom ta hum mai ni zo hana bung som chang som ni pasari le chang som ni pari da chuan la li chuan ka Beram
beram pu tha in beramte en kol ang takhian ali suwa krista chon von him tlatche adwani ato beratan chuan video kan enta ka khan beram pu dik takin beram te ko khan beram te chonom hle hle theilawa an pulam an hoya an be chu mai ni chu tiang che chon mihring in pathian o a hria thian pathian ro pui zia te mihring te min nei tu ani zia te alo lang chok thina chu pathian o chu khovel thila hina khai khin zo reng reng om lova mihring thunnuwa le an tharawa hian afia em mai thina danglam taka lo thlen thina wangin mi in pathian o alo hriat chuan pathian a ring lo theilawa aza lo theilawa chibaya buk lo theilo thina ni chu mai po chulani lovin he khovela hilali so krista hi alo kal le don beram tenan pu o hria an be chuang khan he khovela lali so krista alo kal le hona chuan amma ring tu aberam tak tak te chu hlawin an khur don lova limin an awanga lom na hlamoi an sa anga ali so krista kianga van chung sanga boruak zinga te hruai chawin an lom dona limna chuai thei to lo chuan a chen chil reng to don ani chumini wang chuan thom ribeng chengdang te ngai thalovin la li so krista o chu ingai thla thinila ama nen leng du nila ama nen in lai china tha inei zelang uti in anin som ani lalpan mal som vek cheu ro se